Awle, ka channel min lo thlir sak tu zawng zawng te in zavai in chibai vek ule. Tun tuma ka video introduction hi tlem in ka rawn ti danglam deuh a, hei tunah hianin Chite nen Brussels ih Belgium khawpuiah tunah hian kan zin mek a ni. Chuanin ih Chite nen han ti ila Petera pawh a hnathawhna ih an hna atangin an zin ve a, khi ti laiah khianin an thleng a, keini khu ti lam deuhah khuan kan thleng a. Chuanin tuna introduction hi tlemin ka rawn ti la ka rawn ti danglam ve deuh chhin mai mai dawn a ni. Chuanin tuna ka rawn dah tur hi July ni 23 a hun kan hmanna video dang pahnih a leng lo kha ka rawn dah leng a, chumi rual chuan drone a ka film te ka rawn dah ang a, a tir lamah hianin drone a ka film screen chung lam atanga ka film kha ka rawn dah phawt ang a, chuanin ni 23 kan hmanna video pahnih danga la kim lo kha ka rawn dah leh ang a, chumi hnuah chuanin ih drone video lak bawk ka rawn dah leh dawn a ni. Chuanin khawnge Chite kha lo kal leh ta, Chite lo kal teh say hi. Stream khawchhung leh a bula lui luang hi chunglam boruak atang pawhin kilometre nga chuang lai a nih avangin Hmun hnih atangin video hi ka la a, tuna lo lang hi Stream khawchhung leh a bul hnai lam deuh a ni a, video tawp lamah hian khawchhung atanga ka lak phak loh khawpawn deuh atanga ka lak ka rawn ti lang ve thung dawn a ni. Chuan music dah tur ka zawnna lamah hian Mizo mipa zaithiam ka tih lutuk ka hmuh chhuah phah a, Stream khaw mawi tak tih lan pah hian Isarela Pachuavin Siamtu kut chhuak tih hla Thiam em em mai a a sakna, a aw atanga tih tak zet a Pathian thil siam mawi zia a sak chhuahna hi ka rawn hmang ve tawp dawn a. Hetiang khawpa zai thiam si ka lo la hre ngai lo hi mak ka ti zawk a. A YouTube channel ah hian hla pasarih chauh hmuh tur a awm a. Israel-a hi a aw tha in a mawi mai ni lovin a hla sak reng reng ah a hla thu ah a cheng a, A aw hian hla thu a phawk chhuak ngawih ngawih ni berin ka hria. I thlir ang u lal pa thil siam te hi saisen rual an ni lo van dum pawl karah te khian si a rual ten lungrual ten tual an le Aw a va han mawi tak e Lalpa thil siam ropui tak te hi An mawi zia hi sawi sen an ni lo Aw kei zawng ka thlir bang thei lo ve. Par tin leh thing tin te pawh an vul leh siamtu ti mawi tur i sir vang vak huai pheng pheng leng ten an be leh hring mi tan lunglawmna. Aw a va han mawi tak e Lalpa thil siam ropui tak te hi An mawi zia hi sawi sen an ni lo Aw kei zawng ka thlir bang thei lo ve. Fur khaw thiang len kawl a sen riai mai aw thlir nin har kei ka ta Tha la pawh ro mai zam nen heng zawng zawng hi siamtu kut chhuak an ni Aw a va ropui tak te hi an mawi zia hi sawi sen an ni lo aw kei zawng ka thlir bang thei lo ve. Chuanin heti lai restaurant ah hian chaw kan ei dawn a kan order tawh a mahse order chhung hei nghak kan tam lutuk avangin a chhungah sawn an khat thup bawk a. Chuvang chuanin ka va bazar lawk a tunah hianin ka rawn kir leh chiah a ni khiti lai khi Petera thu vang tawh mai khi. Tunah hian string khuaah string restaurant ah string tuia string lui ngei a an salmon hman maw an sangha hman a sen an hman ngei kha kan ei chhin anga a tui zawk tak tak em a tui bik tak tak em tih chu kan hria ang. Petera chaw tur hei hi nia hei hi ka chaw tur string salmon chu kan ei dawn ta ngei a hei. A tui bik leh tui bik loh ka hre chiah lo a nih hi kei chuan mahse a tui pangngai lux pangngai ang thovin salmon pangngai ang thovin a tui tho a ni tih kha chu. A chiang sa mahse a tui bik viau em tih erawh kha chu ka hre chiah lo a ni. String khawlai kan tlan leh ta ti hian hei hi nikum a ka va shopping na kha a ni ta a ni shopping center hei. Chuan saw tilai sawn i kuma ka dinna ka film vak na kha a ni ta a nih chu. Khulai khu lung dawhkan awmna lai kha khulai khu a ni ta. Saw ti lai saw Luen sky lift kha a ni ta a ni saw. Saw a chhoh sa maw tah sawn sawmi bulah sawn tlangah khianin a lawnin kan lawn a ni hemi tlang bangah hian naktuk an kan lawn tawp mai dawn a ni ih experience nei tan chuanin pheikhawk te engkim ih helmet te engkim kha hawh theih vek an ti nang a kan la tih ngai loh vangin guide nen kan book ve tawp a naktukah hianin kan lawn chho ve tawp dawn a ni khilaiah khian. Mahse haw lamah chuan khami book na khanin a tel vek a haw lamah erawh chuan khitah khianin hemi sky lift hian kan chhuk ve thung dawn ni maw. Lawn chho teuh teuh mai dawn a ni darkar li atanga darkar anga inkar vel bawr lawn tur kan ni awm e. Chuanin saw ti lai sawn kan kan awmna piah lam atang sawn sawmi lawng lian saw ka hmu a va kal ang ka tia Peter-an a hla lutuk khalh na tia hei saw ti lai sawn khalh kual phei vek a ngai ta a ni kilometer tam tak a ni hei hla lutuk angin a lang lo nang a maw. Saw lai saw ship a ding a naktuk tuk leh lamah te pawh a lo kal zel turah a ngai ang. Khalh dawn chuan a hla lutuk a chuvang chuan string lamah kan kir leh rih dawn ni tunah hian tlang pakhat sang lutuk lo kan lawn leh dawn ni tunah hian maw view tha deuh a nia kan han kal leh phawt ang e. Tihianin tlangah tlang pakhatah kan lawn chho leh a nih chu tlang sang lutuk lo pahnih kan lawn dawn ni vawiinah hian maw a view thatna leh hei eh khawthlirna khawthlirna mawi tak mai pakhat a an sawi sang lutuk lovah kan lawn leh dawn a hetiang lai velah hian kan tei dawn a tuk leh ah pawh saw ti lam awl den lamah sawn kan tei leh dawn a ni a hming. Hei a haw tawh dawn nih hi naktuk a maw tuk leh lamah emaw chuan a lo kal leh ka ring chho leh teuh teuh dawn a ni tlang pakhat maw Norway pawh ni mahse Zotui thiang kan in ange hei Zotui thiang tiin ka ko tho tho a vawt hle mai. Zotui thiang lian deuh a lo luang a nih helai hi. Kan hnungah hianin German family German chhungkua a rawn kir thla leh chiah a khawlaiah khuan oi sorry a rawn kir thla leh chiah a kan kal ngam tawh lo a sign hi tha lo lutuk a kan kalna hi dik em an tia e a dik min rawn zui zel ru ka ta khu min rawn zui ta zel a nih khaw khawlai khawn awm. An chhungkua in tihianin helai view en tur ringawt hian kan va kal nalh nalh a ni leh a na darkar darkar khat vel maw kan chho leh a nih hi. Cabin neitu ten rawng an hnawih tauh tauh mai le khaw khulai khuan an hnawih bawk a heti lai hi sang lutuk lo tlang sang lutuk lo na kan han lawn a ti hian hmun hming thang deuh a nih chu heti laia an cabin a chung vel ti mai ang maw hei hi hmanlai atanga an sak tawh awm rei ho zinga tel kha a nih chu e khulai khu German chhungkua chu an lo kal e ni khawmar der sia du. Chuan ti hian ni ta hmun lar tak mai a ni mi tlawh tamna in fit vak lo tan pawh kal chhoh theih vek a nih vang khan darkar khat tling lo. Kalna ni vang khanin a lar leh zual a nih chu a view a tha bawk sia. Heti lai hi rawng an hnawih nge a ni a. Chuan tikhuan khu tilai khu lu en kha a ni ta a chuan nachinah lawng in a kalsan lawng kalna chiah saw tilai saw awlden kha a nih chu. Hei an thawm tha zel hei hi a original kha a ni tawh lo hrim hrim tih kha a chiang ta a ni a chung vel khi chu khi a then lai chu hlui tho va mahse tihian an thawm tha zel a thing te hi an thlak zel a a shape kha a dang ta lo va a len zawng te kha a inang ta vek a hei hi rei tak an thawm that lo a nih hmel hei chhe lutuk tawh maw a chhungah hian riah theih tak tak theih na a nih chu tihian. Thawm that leh thawm that loh chu in an loh zia chu maw. Hlui tak mai a ni heng te hi. Hei chu an thawm tha khawp mai hei pawh an thawm tha saw piah mi te saw chu hlui lutuk tawh maw riah thei rinawm tawh lo mahse a neitu te tan khan a hlu lutuk a ti hian thawm that theih huna thawm that tur kha a ni mai ang chu. Tunah hianin zan dar sarih leh minute ruk chiah a nia khua hi a eng lutuk a eng rei lutuk tawh lo tan a July thla tawp a nih tawh avangin June ni 21 kha ni rei ni ber a nih kha maw khi chu a la bei ta tang tang mai ka leh thai bil det ai. Okay thlalak te hi a duh ve thin a hei chu a hma lam chauh an ti tha a hnung lam an ti tha lo nih hi tihian va let ngaih hei an thawm that sawlai mi pawh saw an chei that na la rei lo tih a hmuh theih a ni maw hei pawh hi tha pangai a. Chuanin hemi a heti laia cabin awm zawng zawng hi a awmna hi duh duhin a sak sak an phal tawh lo maw? Chuvang chuanin a hlui pawh hi an thawm tha lo a nih pawhin nakin a thawm that thawm that theih hun ami tur khan ti hian an dah ta mai a ni. Tiang te hi duh duh a ih hmun lo lei a va tih ve ringawt theih kha a ni tel lo va hei heng te hi hlui chhiat tawh zia hi mahse a hmun hi a awmna hi a hlu ta ngawih ngawih mai a ni maw chhe mahse an siam tha thei zel a nih chu a neitu te khan mahse an dinhmun in a zir lo va an hman a tangkai lo a nih chuanin an thawm tha kher lo tihna mahse a hmun hi a hlu ta a nih chu chuan saw thenkhat chuan an thawm tha a. A inthat hleih khawp mai ti hian an thawm tha anih pawn a len zawng te hi tih danglam phal ni ta lo ni maw hemi ang chiah chiah hemi tiat chiah chiah hian an siam tha zel dawn tihna anih chu. A chhung va bih duk duk ila umm tah hian step chhoh na a chhungah sawn step ka hmu thei anih chu heti lai kawngka chung vel chiah ah angah hianin ih cabin ah hian a tlangpuiah chuanin in chung ang deuh ceiling ang deuh khan siam a mutna an siam thin anih chu maw chu chu awm anih ka ring saw a chhungah sawn ka va bih a. Leihlawn a awm. A thim lutuk a, chuvang chuan film ah chuan a hmuh theih ka ring lo. Hemi chung te hi chu hei blueberry a rah khi hei a lui dan tur hi. Umm German nu in ram a mawi lutuk ti ve vel nih chu German ho German ho leh Dutch ho hi an lo kal nasa Norway ah hian rawn kal tam ber an ni. Heti lai ram hnai lamah chuan maw heti lai nature hian ngaisang ngawih ngawih Netherland ho te ang te saw an nuam an ti lutuk a thenkhat phei chu heti laia Norway thingtlang a rawn awm tawp rawn insawn tawp peih te an awm a nia. Scandinavian tawng pawh hi an tawng hi entir nan Norway leh Sweden Sweden ho te hi an tawng hi hriat a awl tawp a Swedish hi kei pawn ka hrethiam deuh vek a mahse a ziah chiah hianin hriatthiam a har deuh zawk ta Danish hi Nor Norwegian hian a inang vek deuh tho a ni thil tam takah chuanin inang lo tawk chu a awm nang a. Kan hrethiam vek ang tluk a ni ziah chuan mahse an tawng hian a har ta a ni. Chuanin Denmark chuan Germany a hnaih avang khan an tawng hi a in a thluk a inang deuh a nachin khan he mite chhungkua hi Danish emaw an nih ka ti hman a. Tiang vel chu ni e tunah hian kan chhuk thla leh tawh dawn kan duh leh lut. A du fawh nawih? Yeah. And the view. And the beautiful wife. Okay, thank you so much. If you still think I'm beautiful. Så du ikke bilder? Så du ikke bilder? Ka rin aiin cabin a tam a ti nih chu heng te hi an thawm that lai a nih hmel a chung an dah dan te hi khuti lai an thawm that khuti lai mi khu a chhiat ziah hi awm ngaihna a awm lo. Heng te hi a chung hi hei hei tui luan chhuah na maw a chunga tui awm khawm luan thlak na kha a ni ta a nih chu chuan khu ti lai mi khu a duhawm ka ti heti lai mi hi hei a dum hi maw an thawm that bakah a thar tha khu a nuam ngawt ang a lian tha pep pawp bawk si. A hnung atang hian kal kual thei mawh theih lo anih hi okay saw varanda te hma lama te saw a awm ta anih chu blueberry an ngah khawp mai hei helai hi. Thliah hmawk hmawk a kal pah ei mai chi anih chu tiang hi chu a tam zia chu khi ti lah khian a khat chho vek a ti khian tiang kal pahin ka ei mawlh mawlh mai thin a ni. Vad ser du egentlig? Hm? Khi tilai khi tuna kan han kalna kha cabin so kha nih chu maw. Tihian sang vak lo angin a lang nang a han kal meuh chuanin a sang ve ang reng khawp mai hahthlak tham ve. Hetiang kawng mawiah hian kan va khalh khat em chuvang chuanin film chur chur mai ang aw nikum kha chuan chhuan lam ka nei tha khawp mai a nikum lamah kha chuanin oi ka la ti thar a comment hi ka thiam lo ka tih ka ti a mahse hei kum khat lai ka tih tawh hnuah pawh ka thiam hlei thei vak lo anih hi hriat a a lo har a ni han comment vel hi. Heti lai hi apples vek a nih hi hei deuh a plum mai plums a nih zawk hi thei te zawk aw bring a bar hei hi theihmu theihmu an chin a nih khu supermarket atanga lo chhuah pawn ti hian kan hawi deuh hui mai a ni nature mawi khua ah chuan maw. String khaw chhung kan inkhalh leh ta kan lo kir leh ta hei min tlem ta khawp mai vawiin kha chuan min awm deuh nuaih nuaih a nia. Saw tilai saw kan chaw eina kha restaurant kha ni ta. Tui kawi thla kha tah hian a intan der tawh a ni maw? Tui kawk? Not tui kawk, tui kawi. I said tui kawi a. Tui kawk hi ti em em in ti. Awi awm lo e, lo man ve leh fuk thin a. Dadui hla hmanah biah thu di kan hlan dun zawng te kha tih hla sak kha zawng te tih hla sa tih anih chu zawng te kha tih kha a lo man fuh ve a chuanin a lai te te kha a lo hrethiam ve thin a zawng te you remember? Hi kawng kawiah khan kan khalh ta zar zar e kawng nai tui kawi zingah khan tui kuk ni lo zawk maw tui kawi hei. I thlir ang u lal pa thil siam te hi saisen rual an ni lo. Van dum pawl karah te khian si a rual ten lungrual ten tual an le. Aw a va han mawi tak e Lalpa thil siam ropui tak te hi an mawi zia hi sawisel an ni lo. Aw kei zawng ka thlir bang thei lo ve. Par tin leh thing tin te pawh an vul leh siamtu ti mawi tur i Sir vang vak huai pheng pheng leng ten an be leh hringmi tan lunglawmna. Aw a va han mawi tak e, Lalpa thil siam ropui tak te hi, An mawi zia hi sawi sen an ni lo. Aw kei zawng ka thlir bang thei lo ve. Fur khaw thiang len kawl a sen riai mai aw thlir nin har kei ka ta Tha la pawh ro mai zang nen heng zawng zawng hi siamtu kut chhuak an ni. Aw a va han mawi tak e, Lalpa thil siam ropui tak te hi, An mawi zia hi sawi sen an ni lo, Aw kei zawng ka thlir bang thei lo ve.